Tuntumah chuan electric bill en dan kan en ho leh ang a, engtin nge kan electric bill thla leh a kan chawi tur hi ka lo hriat lawk thei ang. Engtin nge tuna ka unit hman zat atang hian ka chawi zat tur ka chawh chhuah thei ang tih kha kan en ho dawn a ni, kan zir dawn a ni. Mahni in lamah kan lo inchhut ve theih nan a tangkai em em a ni, hei hi hriat ve tan thil pawimawh tak a ni. Hei hi electric bill body chu ni ta a. Hetah hian unit 86 hi a chhir al a, unit 86 chu engzat man nge tih kha ih kan chhut chhuah dawn chuan a chhut dan kha formula a awm ve a ni. Chu chu unit za chinah zel a danglam a, entir nan unit za ah khan unit za chinah khan chengli leh pawisa 80 a pun tir tur a ni a, chuan unit za. Chin chung lam unit 102 inkar chinah khan chenga leh pawisa 50 in kan pun tir ve leh ang a, chuan unit 203 inkar emaw 200 chin chung lam kha ih zawng kha chenga leh pawisa 90 in kan pun tir ve thung dawn a ni. Chuan tunah pawh hian unit za tling lo ta a ni, unit za chin hnuai lam kha chu chengli leh pawisa 80 in an pun tir a, chuan. Ih cheng 413 hi a chawi tur a chhit man a ni ta a ni. Chuan ih hemi unit man zat chauh hi kan chawi tur kha a ni lo va, ih fixed charge hi thla tin kan chawi a ngai ve a, chu chu unit ah kilowatt khatah cheng 50 vel bawr a ni ta a ni. Chuan chumi Cheng 413 leh cheng 50 chu i belh ang a, chumi lo chhuak zat chu i chawi tur chu a ni ta a ni. Hetah hian unit aw kilowatt khat leh point 68 hi an an load zat a ni a, chuan an chawi chu fixed charge ah khan cheng 84 a ni ta a ni. Chuan hemi cheng 413 leh cheng 84 kha. Ih kan belh ang a, chumi lo chhuak chu an chawi tur cheng 497 kha a ni ta a ni. Chuan hei hi a chhut dan tur bill ah hian a rawn awm a mahse heti lai hian a kim lo a kan ziah belh ang a unit za chin za za leh 200 inkar 200 chin chung lam tih khan china kan sawi ang khan chhut a ngai a tah hian kan ziah belh ang a a inti nuam a. Slab one ah hian ih 4.80 a ni a slab two ah hian china kan sawi tawh ang khan 5.50 tur a ni a chuan slab three ah hian 5.90 tur a ni ta a ni. I bill kha. Ih i unit hman zat kha cheng 280 a lo ni ta a, chutah chuan engtin nge kan chhut ang tih kha kan sawi leh dawn a ni. Heti hian paper ah hian chawk ila a chiang ber awm e a, unit 280 unit. I hmang ta a ni. Chuan kan tih dan tur chu unit za chin kan chawk phawt ang chu chu chengli leh pawisa 80 khan kan pun tir ang a, a lo chhuak chu cheng 480 a ni ta a ni. Chuan unit za chin kan chawk tawh a, za dang leh kan chawk leh ang. Unit za dang leh kha. Cheng nga leh pawisa 50 in kan pun tir chuan cheng 150 a lo chhuak leh ta a, chuan unit 80 hi la chuang a ni. Chu chu a hran pa kan tih leh kha ngai a ni. Hei hi cheng nga leh pawisa 90 kha a ni ve thung tawh dawn a ni. Unit 200 chin chung lam ah khan cheng nga leh pawisa 90 kan tih kha. Chuan. Chutah chuan cheng li leh aw cheng nga leh pawisa 90 kan pun tir chuan cheng 470 kha a lo chhuak ta a. Chuan hemi ih total chu a total chu cheng 1500 a lo ni ta a. Hei hi. unit hman zat atanga i chawi tur kha a ni ta a ni. Chuan fixed charge hi a awm ta a ni. Fixed charge kha chu sawi fak a har a, i i in load a san leh i chawi tam anga a tlem leh i chawi tam deuh i chawi tlem deuh dawn tihna a ni ta a. Entir nan kilowatt khat i kha i load lo ni ta se cheng sawmnga a ni anga kilowatt khatah khan chuan i fixed charge khatah hian kan belh leh dawn a ni. Chuan i bill chawi tur chu cheng sangkhat zanga sawmnga a ni ta a ni. Chuan ih department meter i lo hman chuan meter rent hi ih thla tin cheng 20 a lo kal thin a. Chuan nangmah lei ngei i hman chuan kha ka chawi a ngai lo. Department meter i hman erawh chuan thla tin cheng 20 hi i chawi tel tur a ni a. Chuan hei hi thla khat chhunga i chawi tur chu a lo ni ta a ni. Chuan thla leh a kan bill tur hi engtin nge kan hriat lawk thei ang tih lai kha tunah kan sawi leh dawn a ni. Tuna unit lo chhuah dan pawh hi hei hi heta tang hian hemi unit a hman zat atang hian hei hi thla hmasa a an read kha a ni a, hei hi a hmasa leh a ni a. Chu chu heta tang hian hei hi pae unit 86 a lo chhuak ta a ni. Chuan Tun thla ah khan ih unit 86 a hmang a, a bill chawi zat kha cheng zali 17 kan tih tawh kha. Chuan thla leh a chawi tur hi engtin nge heti tang hian kan hriat leh thei ang kan tih chuan he ti lai bill chungah hian new reading a lang thin a ni. Hei hi an ziak ngei ngei tur a ni a, thla hmasa a reading kha 9061 a ni ta a ni. Sangkua 61 aw. Chuan tunah hian an rawn reading thar ber hi Sangkua 71 a ni ta a ni. Chuan chu chu heta tang hian hemi atang hian hei hi kan paih ve leh dawn a ni. Aw chingkhan ka sawi sual mai thei a het heta tang hian hei hi paih tur a ni. Aw ka lo sawi sual mai thei. Chuan tunah chuan heta new reading atang hian tuna unit hetlai a hnuhnung zawka hi kan paih dawn a ni. Chuan a unit khi Sangkua 71 kan ti ta a ni. Sangkua 71 a ni a, chuta tangin sangkua leh 61 kha kan paih chuan unit 100 a lo chhuak ta a ni. Chuan kan puntir dan tur pawh a ngai reng a hma mi ang chiah khan a ni ta a ni. Ih unit za chin kha chengli leh pawisa 80 kan ti a, a lo chhuak chu cheng zali 80 a ni ta a ni. Chuan unit 10 a chuang, unit 10 chuanga kha chenga leh pawisa 50 khan kan pun tir leh ang a, cheng 55 a lo chhuak leh ta a ni. Chuan a bill chawi tur zawng zawng chu hemi pahnih kan bel ang a, cheng zanga 35 maw? Hei kha hemi hi a chawi tur zat a unit hman zat atanga a chawi tur zat a ni a hetah khan fixed charge leh department meter a hmang a nih chuan meter rent kha a chawi tel dawn kan tih kha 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 electric bill engtin nge thla leh a ka chawi tur ka lo hriat chhuah thei ang ka lo chawh chhuah thei ang. Ka lo hriat lawk thei ang tih kha khami zawhna kha a awm thin a, chu chu hei hi a chhanna chu a ni. Khatiang khan he ti lai new reading atangin hemi hi kan paih ang a, chumi chhuak chu unit heti lai khan hemi a rinziak ang hian a ni dawn a ni. Ih. Hemi atanga hei hi thla hmasa reading a ni a, hei a hmasa leh reading a ni a, chuan heta tangin hei hi an paih a, hei hi a lo chhuak ta khatiang chiah khan ih heta tangin heta mi hi kan paih ang a, chumi chhuak chu kan unit man zat kha a ni ta a ni. Tin kan hriat tur chu electric bill hi thla khat awl ang zel a ni a, ih January thla tawpa bill i rawn pek khan January thla bil i pe lo va, December thla i pe a ni tih kha i hriat ve a tul bawk a ni.